Hey, Sarah ka ni ka thum tu to ber nen ka lo le ta chuan in mei du lawang episode ma sa zo ka khan benan min phasan ti kaman chwa ka career min ti chia sak boka chwa ke ma wanga soin ka na ka ban sana ma se tu tai nge ka ti don ka shelaw ka phone ring chuan min ti hara enge thlenga kala a chuan ka colleague le chante chang message tam tak ka hmu a ke en kwala chuan maktak main link in ang vek an lo thona ama khle mei ama ka tilu tuk ringota kan lut china ka hmechin chu ben le clarity video lo ni in clarity chuan chap chungin design chu ama na hmu thu soin ben chuan engemaw wangin mi enton hmanga min chhuat ti thu a soya chuan an panin keima le company chunga chuan ngeidam an dila a hnuai ke na chuan comment sang chuang lo omin a thalo hlam hlir lo ni a phatsan tu ti ten an kawa clear chu call ka tuma ma se a phone alo in off a comments thalo tak tak kha lak du lawang ben an nen tuna nung ka be se e buan hen patlen tu na chulani clear chuan ben ata a chan zia ka shil wang khan thil a siam that angai ti a sha ani ang a topa thodik chu chhuak ta ma se ka omanom chuang lo nawa chuan phatsan tu anga min ngaya chuan Ashley ti vek alo ni vek reng si a miss call le message tam tak ben atang chuan kadonga ma se min khongai thu te ka sha du lo wangin ka chang du lo ani kha thila thlen khan keima ni lewin company le a share te boy pui zo khan min tina ani atan chuan enga tan ma ka ni lo phatsan tu mei ka ni ana ni chu ti lai tak chuan toy manin kongkan lo ki ka kawa hong chu nawa lo ni in a thowak waka thlan lo bal boka heta hian nge ti a ka zo chuan tin ma ti lewin min hmu ve le chuan min kwa ringota anu deuh chuan koli chang si lawa I chunga thil thalawa khleng ka ringa lunga ya kalo swal si a ati a ke chu kanuya hey ka thave ka lom lo lu turin ka soma chan uncle chuan ka hmuanga ya lom tiro chu khlenga chuan kan thu a nawa chuan min en chara fiam thuin ka ma thil omami ka ti a thu tak dewin sara ka ti palutuk voin zinga khan video kha ka ena ko oi lo che kha ka ti swal ve ka ni ati a nya analom mase bosinya iti turitia lom ka soizo ma chuan ani lo ka oi lo che kha ka ti swal ve ka ni benan ni zana min teksa min shil ve ka ul tuk chi a ma se idu ve lawa chu wangin swal takin a chet pha a ati a chu dik chu a shevek ta a ma se engatan Ashley aneya anin nei don ani apoi hleinem azo to lom Ashley chu hmain I kher tur ani adul tuk wang che lom he thigya ati Ashley ineya thatakin lo en ko lang che o katia alaya in soifia tuma sara mingal tharte ka du che lom ka du ring thin che ka hnar na chan che chu Ashley in min vo wang ani Ashley a chen chuan ka career ti chata kanon pop thei pato pati chata tum wang alo ni vek mei alo ni a chu wang alom ka hnar che athu soi hi ti tak tak zia ti ka sha a ama atang a che ka tum wang ani ma se inin chu eng ti kong zong pun ti che da tum ta thawa atia ngun takamin enin sera kangai dan che hi thup ka tumani ka chung te ti hlim nan high school a po khan ka chan pha che a tuna pon kha family company wang khan ka chan pha chep che ni ma se tuna chuan ite lo chuan omzia omlo ti ka sha ani min ngai dam ro khongein atia ka oi theilawani atopa chuan kan omdun theidon ani tiro hun kan khoral hnem to ma se tiangotin ol samdo na mi nawa chuan ka hlawna chu sha in ka kutaron wana khoya emo min shwaya tuma khoi kan kaldon ti ka zo chuan I shevat meyang ti in kalua chula nela chang chuan karingam ti ka sha ni in lian taka min shwaya ka kalto na ni in ka sha Ashley in min ti zana party kha ani hei hi achung te in ani ke chuan ka hlawa ma se nawa chuan a thavekang ati a min shwai lu ta Mr. Adam chuan chanchin bo lo chiara nawa chu ka ena ta hian kan ti a ti in ka phuna mita tak min enin idik na kan phau chhuakang ati a kan thom sha chuan Mr. Adam su aron hoya keima le nawa min hmu chu mak ati dewa nawa Ashley ron zong mi a roma oma chuan henula hi ati a hei hi sara ani kangchhel tu pa I fanun na chan him tu fanu pa chuan ati ti in Mr. Adam chuan o nang mai lo engei pa an ati a polai takin ke chuan mu che chu kalome ka pa chu a tha e ka tia pa le ka na thote min zota nawa company ka thok chu mak ati a nawa chuan Mr. Adam soidu ka ne ani ati a
An Ashley in kum nga ma a min ti bai thin dan te ka school ma sa zo ka kal le na chan te ka career ti chhe tum dan te a hril veka Mr. Adams su a thin rim hle a Ashley chu lo chuk turin a ko ngala Ashley in a ina ka thu a hmuwa a hmel chu hmunam takani engi ta hian ti ati a Mr. Adams chuan thu turin ati a chuan rei chungai thil ti siro tuna ati a Ashley chuan engma ati a ama sahin ka pasal hwal min chu a chuan ka pa bula min he ka mo mi to he tak zongi ni e ati a Mr. Adams chuan do sei su Ashley nawa in min shil veka chuan ka oyani sarai pa in inun na chan hima a in hliam na awangin an du taka kalsana chuan a fanu chunga hetian iti amo Mr. Adams chuan ati a Ashley chu a thin rim hle a apa in haw ngai lo ang mai ani oh kiti vekani mase amanin phasan masa alom thian kan ni emo katia mase skula khan kan nawa min chu sakatuma tuna kanin hwal ti a sherenga mase min la chu ala tum thawani hi ta tak chuan nawa chuan kati bal vekani chu wangin sarai hi mo pu tore re su ma khan ka cham ngam ngai lo mase ka doi to don lo ati a Ashley chu a chap che pa ka khongai wangin nawa chu top turin ka ti a ka ku chu awan ngit sawa chuan Mr. Adams sabula chuan thudik ka soingam lo na chan chu issues ilak let ka hlo wang ani ma se tuna chuan ka hmangai hi ka thuk to don lo ani in hwal na kha chu ka tan thil mei ani Ashley ka hmangai lo sara hi ka hmangai ani ni char thin in nei na kha ka cancel du ani engpo ti la Mr. Adams ka pomang ati a